Exodus bungriat chung u tin lalpan mosia chu bia a hnena faro hnena valutla a hnena lalpan kami te hian karong an bol theinan chuatiro I chuatir phallo zongin ngai te iram chin zong zong hi chung u in ka hremang tin lui chu chung u in akhat murmuranga chung u te chu I ina hian an lo lut chawanga imut na pindana te I khuma te I chia hlo te in chunga te imi te zinga te I thuka te I chang me na thleng chunga te an no na wang ti chuan chung u te chu nangma le imi te le I chia hlo te chunga chuan an vak no mayang atie tiang che atia tin lalpan mosia hnena arona hnena itiang kha ikutin lui chunga te luite chunga te le tuitlin na chunga te lek langin ai kuptarama hian chung u ron len tir chiamang che tiro atia tin arona chuan ai kuptaram lui chunga te chuan akut ahan phara ti chuan chung u chu an lo chuaka ai kuptaram kha in akhat zota a tin mitlak doi thiam te po chuan an doi mangin chu tiang pok chuan an han ti ve a ai kuptarama chuan chung u te chu an han ti chuak ve a chu ti chuan faro chuan mosia le arona chu akau tira an hnena ka hnena tang le kami te hnena tanga chung u hi la bo turin lalpa hnena ngen te u ti chuan lalpa hnena anin thoi theina turin mi te hi ka chuati range atia tin mosia chuan faro hnena I hnena tang le I na tanga chung u te chu ti borala an oma luya chau an omna turin nangma le I chia hlo te le imi te tan chuan engtikatan nge kanginang atia tin ani chuan naktukatan le atia tin ani chuan I thuang chuan niang miang ti chuan lalpa kan pathian ang reng reng hi tuma an omlo ti hriang tin chung u te chuan nangma le I in te le I chia hlo te le imi te chu an chua san fekang chewa luya chau an toang atia tin mosia le arona chu faro hnena ta an chuak ta a tin mosia chuan faro chunga chung u aron len tir chung chang thua chuan lalpa hnena nge na tin lalpa chuan mosia thuang chuan atia tin in chunga mi te in hung chung kot lai mi te le lovami chung u te chu an thi fai ta veka tin an char khoma an da vum thur maya ti chuan aram uin alo uita a nima sela faro chuan eng tholna alo omta ti a hriat ve le a thin lung ati khawa ti chuan an thu chu angai thadu talwa lalpan alo soi to ang khan thosi tin lalpan mosia hnena arona hnena itiang khalekla leya vaivut hi voro ai kuptaram zongzonga vaivut hi thosia alo chan theinan tiang che atia tin chu tiang chuan an han tia arona chuan tiang chu akutin ahan leka leya vaivut chu ahan vua a tin mihring chunga le sachunga chuan thosi alo omtamur mura ai kuptaram chung zongzonga leya vaivut zongzong chu thosia achang zo ta veka tin mitlak doi thiam te chuan an doi mangin thosi ti chua an han tum ve a nima sela an theilo tin mihring chunga le sachunga chuan thosi chu a omtamur mura chuti chuan mitlak doi thiam te chuan faro hnena hei hi pathian kujung tang ani hi antia ti chuan faro thinlung chuti khavin a oma an thu chu angai thadu lova lalpan alo soi to ang khan tho tin lalpan mosia hnena zing taka thola faro ma vadingang che ngai te tuya alo kal thina tin a hnena lalpan kami te hian karong an bol theinan chuati ro chuti lo zong kami te I chuatir phalo zongin ngai te I chunga le I chia hlo te chunga le imi te chunga le in chunga te chuan thotam takkaron tir chiamanga ti chuan ai kupta mi te in tele an chen na leizong song te po chu thohlirin akhatang tin chumini chuan kami te omna ko sen ram chu kati hrangang chuta chuan tho reng reng aum velo nan
ti chuan leichunga hian ke hi lalpa chukani ti in lo hre theyang tin kami tele imi te chu ka thliaranga naktu ka he chin chiana hi alo omang atie tiang che atia tin lalpan chu tiang chuan atia ti chuan faro ina le achia lo te na le ai kupta ram zong zonga chuan thotam pui mai chu an lut ta chiama thotam tak chuan ram chu ati che chiama tin faro chuan mosia le arona ko tira an hnena kalta ula herama hian in pathian hena chuan vein thoi mai to u atia tin mosia chuan chu tiang ti chu a fil hleinem ai kupta mi ten thiang lo an ti te chuan lalpa kan pathian hena kanin thoi don juk nia ngai te ai kupta mi te mit hmuah hian thiang lo an ti te chuan kanin thoi don em niang lungin min deng mai don lom ni thaler ni thum kala chuan kan vakalanga lalpa kan pathianin ti tura min pek angin a hnena kan vein thoi ange atia tin faro chuan thalera lalpa in pathian hena inin thoi theina turin ka kalti rang cheu amai ro chu in kalhlavak tura nilove mingen sakang che atia tin mosia chuan ngai te in hena tang chuan ka chuak don ania naktu ka hian faro le achia hlo tele ami te chu thotam pui hian achua san theina turin lalpa hnena ka nge na nge amai ro chu mi te lalpa hnena anin thoi chu faro hian phallovin ti derle to lul su se atia tin mosia chu faro hnena ta achuaka ti chuan lalpa hnena angen ta a tin lalpan mosia thuang chuan atia ti chuan faro hnena ta le achia hlo te hnena ta le ami te hnena ta thotam pui chu ati kiang ta a pakhat ma a om talova tin faro chuan chumi tumpo chuan athin lung ati khaule a ti chuan mi te chu achua tir phal talova athu kan chiarte lo ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen